ka channel thlir tu tele subscriber du tak tak te in zawain chi bai le vek ule keile ka pasal bung sari na kan nu pa in tia kalau chha thin ka chua san don meu chuan sheom ti na in ka khata he ina kalen ve lo na huna hian kum khat le ti don kalau ve to wange han chua san don meu chuan pen asak tral mai in ka chua san fel meu chuan thok kala chua khaka mit tuinen he in hi ka chua san ka in ring ngai lo be seina nen he in hi ka pana ni kha ka du tu sam da chuan min kalbo sana ka hlim na ture mo tia ka pan kha nat na min bel cha tu ani le si engkim huama ka pan khan katan ani zong zong chan a huam ve lowa ka hmangai na ka da poimo angin alaka chuan ka poimo ber ve si lo ka thil hre em mai chu ka ti nge angai dona tloma lak chi ni in ka hretlat lo kan nu pa in chu thlir le wangin ka mamo zual pui ka khung khom chu khain kan in tia kalau chhar thin lat zong chuan ka pen ta ka mit tuya wang chuan ka khomu a phe ruaya harsa ka ti tak zet ani pathian ma a kan thu tiam bo chetu ka ni tamai chu ka thin luang chung ril tak chuan ka in thiam lowa ma se ka tua rei thei bik lawani mishing ve tho na thei tor thei chin nei ka ni ve a khatiang chin chu ka tuar ve lom ka hmangai ema ka tar na te kha min ngai poimo sak lowa atel lowa theilo ruwa ka min ngain ka hreto ati suala piang ka ngai dam zela upa zok ka ni wangle meichhia zok ka ni wangin ka do sham zel ka tor na te hredu lovin ati sual nun zela ka ngai dam thin na te kha ngaya anei to ni main ka sia tra chua hom chak viau maila ka thei tet lo ka oma hian min no tlat tu a oma chu chuan thok te nen lam ati harsa ka hnung chon to te lam pan chuan ka kal ta zela min lo ngai dam du angem ti lam ka ngai tu thei to lo ka nat na te awang chuan tlom lam karil ruwa alang lowa tuna tak chuan ka chung te kano pan laya min en kol selian tu te pula om tluka thlak le ka nei lo ani ber mai kan nat ber laya kan hriat chu masak ber chu kan nu le pa te no pan te ta tanga thu tha min hrila min choi sei lian tu te an ni ka ring chu tiang bokin keipon tuna tak hi chuan ka chung te ka thalel thar ngoi ani ber mai kal tareng na chu kan in po ka thleng tareng maya kota chuan dingin thok kala ham lu mai ka hre chu ka toi khomwang le hret thin kalopan tamai kha ka in chir le lek ma se heti lai ka thleng to a let le mai chu ka tum to lo kong khar bula chuan dingin thok kala le masate te a doorbell chu kut khur dar darin ka met ngal ari ral mai an ron hon hun chu thin phudet datin kalo nga ka tha te chu a khur hialin ka hria reipo nga angai lo kong khar chu an ron honga kanu mel chu mit tuinen kalo en ani ber tuang chu nang mo keima ani aring vak lo nge phok sha a min en pa hi aron tiba noka tong lo chuan ka en ringot a ham hei chung a rei lo in siam thavatin in pui lam chu amel zuka enge iron ti dona lut tura misom chuang lo hian aron tia nu he thu ba khi ka sei chot thailo ko a tra homani tuna chuan ka mamo ber ivarei ve a kapa ori ani kanu chuan chang mai lo chuan min en renga keipo kongkhar bula chuan ka thom hno nen kala ding reng kanu chu angoi reng wange ingoi reng mai man mo kan ngai ania ti vat thin te ti ri le ke pen ri chuan kan lam aron nei zela kapa mel ka mungal zat bok min ron mu ve rual chuan ading chota rei ero ani lo ron pen mokin kanu ma chuan ron dingin enge hita iron ti ati ram deuh mak kan mamo hau lo che he in le avela hian ron in lan to su ka chan ma chuan aron ti le mok a thin rim em wang chuan a mai po a sen tron thei kapa
chu thu chia chu tundin huna chuan soitur ka hriat om chhun ani ipa kanilo nang nena kanin lei china chu kha mihring pa inei atang khan atop to ron kal to su ichunga engpo thleng ro se keini buai pui na tur ani ve to lo atile de mok mokha pa a kanun aron ti dek dek chu loin ro su ani nen hian inzom na kan nei to lo keini a in kha mi loi lo pa kha athlang alom ka pa chuan thingrim zet hian atile a kanu chu mitui nen ka va en chuan min khongai mel zet hian min lo mela ani hi chuan eng angpon min khongai se ka pa thu lo chuan engma ati don lo ti ka chiang kamit hmuah hian ron in lan to suang che ti pa in kongkhar bula ka ding chu min nam sonin kongkhar chu a khar ri thuaya ka chi ngal sop ka tho haka ka in thla dul ngal riai riai ka pa tong chung zong khan ka tang lu tuka ka taksa ana vek thei ka bei sei na tlem te nei chun chu beidon na bokin aron tlak buak le a ka thinlung chung chu a rum ngal vong vong thei kana tak zetani min lo mangai ve thin tu emo ka ti te hne na tanga nol na don chu don son dan mai po thiam har ka ti ka pa bungrua nen bok chuan bei sei na nen ka pana ma se natna ka mu bel na in chu wangchang hian ka hlat san riai riaya ka nat lutuk wanga ka tha zoi lutuk te ka om chung na ngot ngot te chuan thok ti harin kalpo ka kalchak theilo helai mun hi chua san wat du viau maila ka nat na te chuan min chi ane ema ka ke tha te chuan pen chak turin tha an nei lo ani ber ma ni in fui thar sau sawin ka pen ve sham shama kongpui dunga chuan ka nei ve chun nen ka kal chet chet pan mai tur ka shelo kongkal ka to tela chuan min en shrek shrek zel le ngala a om lo shan lo zana le ngal mei chia in khai bor teuh konga mitui ne na kal chu lo en du viau po ni ma se an lem om shan lo ka ke kora ka phone chu aron ngor der ta ka chuan ka phorvat min lo kol tu chu mitui kara tang chuan ka mu phe ngal ruai thei ka bei sei ero ani lo thung som zuala ka bei sei la ya ka thian nu number ka mu wange ro chuan ka lung chele zuala ina khan a ho ve to angem ka om lo ti hria se a buai viau angem engtin nge chu tiang te ka ngai to thei ka om lo chu nuam ati viau zo kang chu in sum tum viau maila ka mitui bok chu aron dir ngal zung zunga ka phone chu en le wang wangin ka mitui te chu tuai hul thuak thuakin ka o te chu ka thian zui ngal khar khara enge ni ta tong pa ngai tum viau maila ka o chu a tham deuh chiak tho tinge I o chu thil thleng omem ni le lami chuan aron ti ngal chat renga min ngai tua zeta aron tong chua ta ka chuan kongpuya ka om lo po ka soi thei to lo ka orol chua mebin ka trap ngal hom homa engthil nge thleng sangte I thamia lo mang ang zet hian ka thian nei ve chum chuan aron ti ngal chula ka van duai tak set tra hom pa hian ka ti chuak le thei ram in veng dai te thok la in thunun tum la dam dia ya aron ti ta ka chuan ka tra chu la chuak viau ma se ka in sum ram rama trap hom to lo maila ka mit tui chu ka bianga aluang reng tho engthil nge thlenga soi to ro le aron ti le ta ka chuan la in sut fei chung hian ka hril ve ta zela ka soi lak lo lai te chuan ka trap le hom ze he ko vel mihring tam tak omna hmuna hian min hmangai tu pakhat te ma an ve lo ani chu van duai ber kani he ko vela hian engwanga ladam ve reng nge kani po ka in hra to lo kanui chuak haka azat wangero ani lo thung pathian ro rel dan hi a fair lo kati tak zet wang ani zok ma ang chu I that deuh to chuan hotel panla naktuk sumo ma sabera konpui aron chukro kalo chang ang che khata I om ve reng chuan ka ngai tua che hotela nangma chi a I om tur po ka ngai tua tho chia ma se kan ina chuan I kal du ka ring chia si lawa mol vum bo ro nom zia ka sei ka iril ru ha dam nan kabula I om reng du lo ani point rei lo te tal lo om ha dam ro min ngai tua zeta aron ti te chuan kalung an ti sa zuala
ka thi sen som pui ni lo zokin hetiang khopa min ngai tu na te chuan karil ru atina vong vong thei thian tha hlutna ka hriat bel ani ber mai ka thian nu soi ang chuan hotel nai ber chu ka pan deuh topa ha chol kamamo ber ka phone sim card chu phoin khuma chuan ha chol tumin kamu wang wanga mit ka chin ruala piangin thil thleng zong zong chu ka mit thla aron lang le kwar kwara ka mit tuibok aron chuak le ta ka tra na lama ka mit chu ana vek to a ka biang po a thip hlur to bok chin khat ma ka ching lo ti in a soi theiang intifai thuak thuakin hotel kota chuan taxi ka changa konpui sumo omna lampan chuan ka tlan ta makeup manga ka mit builuk te chu hlia tum eng ang maila ka natna ka thup zo lo ang che in ka tra na po makeup mang chung po in ka hlia zo ngang lo ani kapu konpui sumo chuak ma saber tur omna huna min da mai ro o ka o chu ni zana ka tra na wange atham deuh chala ka shop po ana ut mai konpui khoem ni inia mel hriat chu ka nei ve nuala lom driver pa chuan zangwa hian aron tia nilve ka thian nuwa oma ka zuk tlo ve tiang ka ti deuh mole thatak chuan ka ti ve maya ani chu hriat in eiom si lowa kalo biak sak don che mi konpui driver ho hi an fel lom kop mai aron ti le chuan min biak sak thei chuan a that lo chu ka voi khat na tur ni box ya chin chang ka hrelo kop mai ka ti ve ngal zata engtia hlang en reng renga tiin ka zo chun zum le ngala aration lo darkar ni zen zone chu in tlanang kong hi an siam thadeu to boka a chiat lai ka chuan darkar thum le tlem vel hi kan tlan deuh bera a mel en anga in a tong du phian le ngal motor chuan reng ka peilo wanga zo pakhat ka nia karin a in a rei vak lo boka ka ha dam huai thei a soi ang tak tak chuan driver chuan konpui sumo driver chu min biak sak thlapa kan la chhuah mai dawn lo wangin ka in ei pur le mazate te phot kan tlan chhuah meu chuan dar sari arito ka sim ka phoi dei awangin ka thian nu chu ka bele tamia lowa ka in zong chop ve to mayang chu ka tiril ru deuh kha ani driver soi ang tak takin konpui sumo driver chu a fel khop mai a tong du in fiam thu a tho bor bor renga ka chuan pui tela chuan ngam tlak tak hian an fiam let ve bor bor bok kum upalam thleng chuan an lim tlang em em vek mai ani thil ka ngai tuang ngut ngut tur po an ti zia om khop mai zun ram thiar tura kan chol bak chu chol hek lo konpui chu dar kwa arik chuan kan thleng tarenga ka vei khatna ani bok nen ka bo ang reng viau mai kapu ka voi khatna ani bok sia aveng ming min hril theim tiin driver chu ka zot ta top ni don tak mo nang chu mol vum kal tur ini tak ka han thla ang che ti khan loading lok ro somtia khan a soi takalom le aron ti ngal thuaya ka thoveng ngal huai mai somte ati chu aizola taxi driver kha ani kan ring ngota ka chuan pui dang ten poisa an pek lai chuan driver bula kaloding ngoi ve renga anin ti fel zo ta mo tia lo chuang ro tu teina tak mo ka da don che mol vuma khi chuan hriat lo ka nei lo tu ka ni kuwa phor mol mol pa hian aron tia ka thian nu ania pharmacy lo thar khi ka ti chuan nui huwa chung hian din thovengi mo itia aron ti chuan nui ve hat chungin o nau pan lai atanga in kum kan nia kalaron tlo mi alawa nuam ati thu te asoi ve zi anen karon tlo ve zok don ani hi ka ti ve ta du a ka thian nu a soi dan chuan ka nui ati zor viau thung a felania biak ta khi anuama ka fapa hi handu se zong mawatana ka o zong takani aron ti ve du a atong du bok nen abula anuam khop mai driver train khat hi chu anin la kulmuk thei lutuka han biak mai te hi an hupur tat zel mol vum kong chu karin ain anuam zek mai amol vum tak la thleng lo mai la thingkung lian tak tak ding the thua ta chuan min ti ha dam song song thei thlan lung lian pui mai ka mu chuan ta hian thlan omelo driver bula chuan ka ti ngal vata o kon pui thlan ani hi
ati rualin gate hi alo ding lua sipai an lo duty chu ni in duty tan thlan khi a hmu phak reng sia an hlau loi mun le ka ti chuan nui le hua in mi then khat chuan thla an hmu chawk reng alom alo ti ve mai a gate kan lu hnuah pawh thingkung chu kawng sir velah hian a ding thluah a thingkung a tam te reng nen kawngah chuan hnah ro tla hmuh tur a awm mang lo a boruak chu a nuamin a fai em bawk a kalo kal tak kha ka in chhir miah lo kan tlan sela bungkung lian pui thlang lawkah chuan min tin pui dat chulaia bungkung len zia chu a hnuai hlima awm chu a nawm hmel hliah hliah hei helai in hi i thian nu lua chu ni hi pa in a thlang lawka in chu a kawk ngal vu sumo atanga ka chhuk chia chu thlifim hian min ron chem ngal heu mai nuam takani driver chu ron chhukin ka airbag ka thawmhnaw dahna chu khain ka thian nu in tia min kawh hmuh lampan chuan min kalpuia nin thoveng hei imi khwal tur kan driver chuan thoveng zet hian a ti lut langa pamapui zinga hanin bum vel chu a hun viau lo nia ka thian nu in a ti hlak laia kavalut ve min hmuh chuan mimol nu ka ngai tua zia che hi hriam voi engzat nge ka ron phone to che a ti chhun zom le nga hlaka kan driver chu lo nui hokin a ang thei tan ania o minute tampo ral hma hian thutam tak hi a soi man zia kalo nui ve hak mai pamapui thingpui in ve nga ro i ron thla lak lo sia kan ti boi em mai che ti pa in ka thawmhnaw chu room lama a khai phei a pamapui a pawh chuan a hnial lem lo anom dan vel en chuan anin pawh hmel tawh khawp mai ka thian nu hi chu ani hrimhrima a tawng duh mai baka a har wanga khoi hmunah pawh awm se ani hi chu a ngai tua awm hran lo